Chibai vek ule, in lo dam tlang em? Pathian zarah in dam hlan ka beisei. Tuman kan hma lam hun kan sawi lawk thei lo a, enge kan chunga lo thleng dawn tih tuman kan hre lo. Rel a zin thin te tana hriat tur pawimawh tak pakhat, chain pawh chungchang vawiin chu kan sawi dawn a. Rel a zin thin te leh zin tum mek te tan chain pawh awmzia leh a hman dan te, a tangkaina te, kut hlei avanga pawhpala sum chawi theihna a nih dan te, kum khat chhung zel tan theihna a nih dan te kan sawi dawn a. He video atanga thil thar i zir chhuah chuan like i lo pe ve dawn nia. Rel pindan chhung zawng zawngah chain an dah vek a, engvangin nge an dah, enge a tangkaina i lo la hriat lo chuan a tawp thlengin i lo thlir dawn nia. Rel chhungah kang mai a chhuakin emaw, mi an thi thutin emaw, thi hlauhawm khawpa mi an nat thutin emaw, rel atanga mi an tlak palhin emaw, insawmna emaw, ruk rukna thil emaw a thlen chauhin he chain hi pawh phal a ni. Vanduai tlak takin kan chuanna pindanah chutiang thil chu a thlen palh hlauh chuan chain hi kan pawt thuai thin dawn nia. A khaltu leh Railway Police ten engmah min chawitir lo vang a, jail-a pawh min tantir bawk lo vang. A chhan chu hetiang vanduaina thil lo thleng palh thut huna jail tihdinna tura chain hi an dah a ni. Chutiang thil ni lova min chain hi a pawt chuan Railways Act 1989 Section 141 hnuaiah hremna pek theih a ni a, kum khat thleng zel tan tir emaw, cheng sang khat chawi tir emaw, a pahnih hnihin hrem theih a ni bawk. Tin, rel a din chhung minute khat zelah cheng sang riat chawi tir theih a ni bawk. A ni leh, chain kan pawh chuan engtin nge rel a din ang? Engtin nge a khaltuten an hriat theih ang? Mi in chain a pawh chuan locomotive pilot room-ah alarm a riang a, tin, hemi rin kawl chhunga alarm signal hi a sen ang. Rail station-a i kal hunah rail a lo din chuan lo en chiang la, hetiang chain signal hi coach tinah an vaw vek ang. Mi in chain an pawh chuan air pressure kha hemi pipe-ah hian a chhuak a, tichuan rail tlan lai kha a ti muang thin a ni. Rail coach pakhat hian ke pariat zel a nei a, a hma lama pali, a hnung lama pali. A ke tina brake zawng zawng hi pressure regulator kaltlanga vaw zawm vek an ni a, chuvangin miin chain an pawh khan a ke zawng zawng a rualin a brake nghal a, a ti muang ta thin a ni. Tin, miin chain an pawh rual rual khan loco pilot bula alarm an dah chu a ri nghal thin a, brake pressure meter a pressure a thliam tial tial tih loco pilot ten an lo hmu nghal a, mi in chain an pawt a ni tih an hre nghal thin a ni. Chu veleh horn vawi thum an peng a, rel tih din tumin brake an rap ang. Rel hi speed pangngaia a tlan laiin a ding thut thei lo a, a khaltu ten brake an rah leh an hmeh hnu pawhin kem khat dawn chu a la tlan leh thin a ni. Rail brake hi bike ang deuh a ni a, ke a rah tur brake leh kuta hmeh tur brake a awm ve ve a ni. Chuvangin platform-ah an tlan luh dawnin speed chak deuhin an khalh tawh ngai lo. A nih leh chain an pawh rual khan engtin nge a khalhtuten an tih? Engvangin nge rel kha an din tir hmain horn kha vawi thum an hmeh? A chhanna chu hei hi a ni. Rail coach hnuhnung berah hian guard leh railway police te an awm thin a, chu mite chu phone hmangin signal an pe thin a ni. Tichuan, rail a din veleh guard leh railway police te chuan engvanga chain pawt nge an ni tih an en dik nghal thin a ni. Chain pawh avangin India ramah chhiatna rapthlak tak tak erawh a la thleng lo a, Mahse, Railway hian kum khata vaibel chhe sang thum zet a hlo thin niin a thawktute chuan an sawi. Khawi station-ah pawh Mizo takin, khawi kawtsa pawh Mizo Kristian takin, khawi hmunah pawh Lal Isua thuhretu rinawm tak ni chung zelin rel-a kan chuang thin dawn nia. Mangtha vek ule.